Awle hei ka intlah chiak tawh tan tawh dawn a hei ka thian pa ka bul mai nen a ka intlah chiak dawn a chuanin ka intlah chiak na tur hi hmel riat vel a ni ang ah beautiful unique beautiful ka ka pawimawh a just party dan kawr zir a mahse ih mahse just mah khan min lo ngaisang zawk dawn a ni ka kut te i ban si aw ka intlah chiak tan dawn. I chak dawn chuang lo. Hmelchhe le tawp. Hmelchhe fe. Hmelchhe le tawp ka chak ta. E kan hre dawn lo. E vawi khat phun sak phawt ila. One, two, three. Hi guys, be the fair and be unique, be exclusive. Chuanin hei vawinia ka tih leh tur chu buhfai saw sawlai bag kg sawmruk anin ka hria aw chutiang vel chu nia saw saw ka pu dawn chu nia keimahin a hahthlak dawn hle mai ka kalpui na tur hi khat lal a ni dawn zui mahse Keimi chak chuan ka thei theuh ang. Jasper kha he hei ang body hi i awt ve em? Hetiang ang hi Awle mi pawn thil ti hi lo en ang che. A boom! I aw tang chuan i pa vai a ni maw? Ka kai lo. A duh leh phal ang a, duh leh phal lo ang a. Rapthlak e. Vawikhat tal min han pe ve la ke ve mai tan chuan. A rawn chuan a rawn. In be duh em? Hello. A bialnu ka nia. Evan kan biak duh nga ka bialpa hi rawn rawn ti buai tawh chu se. Ka ngawi lo ang ka ka ni hi thu pawh ni lo. I hria kan tia mi a. Hmeichhia hmeichhia mahni la ka hmangaih che. Inchhungkua kha ka ex a nih kha. Aw bet we lo la lo kal tir. Engvang nge pai ngawt ang maw ka hriat na chutiang chi in thianpa kha vekhat pawhin pu ve em i pu vek bik. Zah zanah eng emaw te te an ti a thil thleng kan hre vek. Tunge chu chu sawi? A sawi tu pahin a sawi Hallelujah Amen. Ka fapa hming tur pawh enkawl Bieber a ti. Ka zun a chhuak a. Zanah kan muhil der vek a eng emaw nin tih te kha kan hre vek alawm. Ha ha ti ve teh. Ka ngai tlat. I ha ka rawn sawi reng chu thil i sawi piangin ha ha ngei ti reng a i ha kha kan ngaithla peih lo. Vawk thlarau bei duh mi ti teh. Vawk thlarau bei duh mi ti teh. YouTube a post a ni mai nuih thlak deuh deuh tih chu. Ka phal lo ka phone a nih hi. A number dil ve mai rawh. Ka bulah a awm lo. Ka puar kha fuk mai. I tawng kha maw? Ka kham kha fuk mai. Maw? Hello. I dah mi? Enga? I biak tum hi biak thleng thei lo. Enga? Tawng ring ve deuh lai tawng ka hre thei lo. Maw? Maw? Eng maw? I i kan in maw? In in bulah khan. Kan thenawm te in bulah. Ani le kan thenawm te in bulah an mai lo. I tho ui lutuk i tho ka hre pa. Zawng ṭai hmel mi. Nghathu, khanghu, zawngṭah, bekang, run sen i bawl pawl a lo. Kan hrelh daih tawh. Ui chhe zawt zawt reuh e a. I rep rang em mai kan i rep kan hre thei lo. Kan phal leh. I chhiat ve zia kha. I hmel hi nuchhawn ram a ni. Pe tawh eng nge lak let reng a. Inthen hnuah ka call pawh ngai tawh lo mi rawn pe ve kar ui sat thei lo lutuk. Bawk tlat a. Ama lawm ti sual. Aw kan zawt daih tawh min hrilh daih tawh i tawh. Chan mari west atanga kha lam daih daih rawn en chu. Aw en duh leh i tawh. Hmelchhia a nih chu a. Mang tha mang tha. I va ni hial tak.